no pang pakhat hian high school no pang ti hret ring hi alo sei samul mula chu high school no pang chu tho chukin atlan chhia kureha nakin ichak do lo lu tuk ti pa chun atlan chhia kureha no pang lai ni chu kan hra thiam ngala chuta no pang lo tlureng chu kureha chon ava pan haya sino thoro le chu avati chuan kureha te una no pang lai chu ani ti chu kan hra thiama ti chuan tun huna in sin chu akala kureha le sino chu anin ma chan do na kureha in thila soilai chuan sino chuan a bei thuta ama ba ki chunga mang tak paralysis lampang thil deuh kha ani ti chu hret theya baki chuan makte tak chuan lo en ringa dopo te pa fa pon chumi chu chutlaya fighter dang vel te chuan lo hril fia zungzunga ma se hei hi kureha in baki mang nin khan adang lam dewa adang lam na chu baki mang khan po cha tur ania ma se tuna sinoi na mang hi chu kutchak na mangin nem cha jok tur ania chumi chu baki po chuan ka to chu lo hril ve meka ani sual tangat ka tan unaw chuan sino chuan match ti top tum hian a khoi popa mi zungsang chuan match top to niang an ti fek lai chuan kureha chu ron nei chuaka puitling angai soli du ni mo ti pa chuan anaw chu beng popa anaw hlaulu tuk chu wal bula chuan thuin kalro ka u ka kawange mi sual chu te fak waka ama buli thin pa kha ni in angaya kureha po chu sino bula chuan lo thu na in bula hian ko omrega lo mati chuan anno panglai te chu angai to chuk ora ma se sino chuan kureha chu aran pet pop maya kamel malian berini nang hian engma min zirtir ngai lo in sul dam po min zirtir ngai lo kamel malian ber chu kang high school no pang ho khani lewin nang mai hi ni chu ti tamaya indang chon makte tak chon an lo ena chuta kureha po chuan atok to ti deu niange atek chak tak tak chuan bei chu tumta sino chuan aron bei vele chuan kureha chuan atek chak tak manghian awoma chuan lo khoya anem popa commentator chuan hetiang a beina rap thlagi ka hmongai lo hemi a beina hi fighter te pon an hmel malian ber chunga te po an hmang du lawa ma se hemi hring hi chuan awna pa chung nge ya hmangani ti chu soya alubula chuna hmang le ya sound wave chu akal phei vak vaka chuta sino chuan una pa ka chak do ni ka hria ti chuan kureha chu aron har chuk thuta wal chu lo hnai to hle ya a thu noka tingena shalawin ading chuak le ya sino chuan engeng muni soinu chuan kureha chuan a kuwa chuta referee chuan match ti top to mai tur nge tu lo ti chu jejer mang chuan tokugawa chu zota tokugawa chuan ti top tur chuan ti ya sino chu chaka chuan an pungta kureha po chuan akut chu alo phar saka chuan block deal e him mutira ti chuan mi pui thom thatak egan hrele theya chubi thom chu baki en lo omnari hinia baki chu age korte a hak ze nen chuan aron chhok le ta in sona zongjong a hain ka hria an cheng veula ron seito brazilian pa ne khan in sual do na brazilian pa chu baki ma chuan adinga baki chet po chet ma chuan brazilian pa chuan aron be ngal pop popa baki chu a khoi thlungal de meya match over chun ti ngala brazilian pa chu mi chun an man bet ngala pui zongjong chuan a fair lo bakin ring ma khana paini chun ti sup supa ma se tokugawa chuan bengcheng su ti pa chuan arong khap dai ngala ai hi ka ring ani ya referee na soito chu thu to pani tuma soi boy theinom lowa trong hnem tur ani lo baki nangpo inring lo lai te ne ya hemi zongjong chunga thleng thin ileno pang hle me ya hemi wang hian ibula pot thleng ani ti pa chuan thanthu pakhat chu hrila thanthu hril zo hnu chuan baki chu kalatuma ma se brazilian pa chuan aron khoile shrama baki chuan a pet ve popa ati tlungala tokugawa hina chuan referee chuan enge match result ti zo chuan baki chu chaka chuan an pungta ma se brazilian pa kharon thole in baki chu arong beile bona chuting vela hanin beilai chuan brazilian pa chuan baki chu a hlau thuta atol hnungta baki chuan pet teu le khoi teu hian oma ti chuan wrestler pakhat hi ring chunga chuan aron luta chupa chuan baki chu chaka chuan aron pungta pa tumpui tur chuan sumo wrestler palian tak mai hinia atan po chuan hupur mel hle mai sumo wrestler le kagari chu kan muthaya anin ding chil reng maya commentator la chuan mi chu chuk phur thiam hle ya mi chuan lom tak hian an lo aw vak vaka ti chuan an sual tran ta tak mai ha changle kagari chaka a changle sumo wrestler chu chaka sumo wrestler chuan aron bei masa
kagari chuan lo vuanin a virkual pui papa sumo wrestler chuan en cheng chuan kagari chuan sumo in sualna hmun ring ang deuh hi alo siam ta kagari chuan nim chu tum ngat ngata mase chu sumo wrestler chuan du big loin a bailet ve ngat ngata mase kagari chuan chu sumo wrestler kut chu ati tle sak rual chuan towel hi aram thlok lut ngala chu sumo wrestler chu achak lo tina ni to a kosiam aron tlom ti hretin na nia ti chuan block panhi te hi in hmu tir le in thlak na mun hi kan hmu le theia chuta chuan kagari sumo wrestler le a coach chu an lo in bia sumo wrestler coach chuan a peilu chan te chu an na hrila ti chuan chu sumo wrestler chuan asam chu phelin ka chak lo ni chu tia ma se kagari chuan ni lo I jak lo nang mawang hian in sualna zong ka chakang chu tia ti chuan next match tur chu kan hmu thei ngala kayo ret chu le pro wrestler motoba khan in sual dona anin ding chila ret chu chuan ahun malam te chongai to chuaka chuta next master ni tur hi an lo ena exam pe zong chu an tlaveka an master ber chuan ne phlom lu tok ti pa chuan aron nek ve chu engma chu chelawa ma se tuilian takhi aron inform ta mi pakhati aron luta chupa chuan aron nek let ve lia chumi chu atui rong kal pheilai ni chuan in si in tuian da na chu ati chet pha ta chupa chuan master kayo student kania exam pek vei chu ka phulo mati chuan an master ber chuan hanan chengila guard paruk mol ne na ding isoisa kut mangin I thakop mai ma se rongkal photte ti pa chuan khoitlai mun hian hruaya chutlai chu anem chia exam pek theilo chan chu I phulo wani ti chu hril tamaya ti chuan ret chu chu aron har chhuak le chia motoba chuan apuan chu alua chuan aron thea khoi ngal bon buana ret chu chu achak lo zoka chuan atangta chutia a finisher move a ret chu chu khoi chaw tum lai tak chuan ret chu chuan a kena lampang chu hria in a ding tir ta a ke chu a ri ropa atlek chun jom hala motoba chuan atlom thu chu a hril ta ti chuan in sualna hmun hi tuine chuan an lo thea chutlai chuan ka chumi orachi hi ron chuka opponent tur chu tu dang ni lawin karu hanayama chu lo nia ti chuan mi pui chuan ani sualna an chak tak chuan an lo aw vaka chiharu po chuan chumi chu alo en veya mi pakhathian alo sel deuh chuan a khoi thal ngal topa chiharu vek chuan a thloka chuan haniama chu haniama nia ma se ke po hi chiharu kania omsia chu chiharu po chiharu ani haniama voi khatal chu in sur pui chenga nangma level kani ti hi kala hmu ti rangche ti chu soisapa ka chumi le haniama chu an ko narakal tur chuan atia ka chumi han hoile che chu a hmu tumlo deuh hmuang hian a ming zau vaka haniama chuan a khik thal ngal topa le hru phei nok pa chuan alu chu a pha hiala a thole lo ngakin haniama chuan alo ngaka ka chumi ron tho chuan aron nui ngek ka khating te khachu ala hau tham le tok chu tia ani sol ri zela ka chumi chu chak lo tel tela mase apain I manga hun to donin ka hria a thloka chuan lo ti chuan corner pakhat lampanga hian avakal pheya ka chumi chuan second som che ka moto ati chuan hanima chuan an hnek chu tuma alo buma thum ni khat ati rola hanima ron hnek atum chuan apuma chuna pe chaka amhai chuan lo pet le ngala hanima po chu makti tak chuan athal ngal topa announcer chuan hein sualna hian hemi mang hi karing ngai re lawa amang thiam poi karing ngai lo he in sualna hian hemi mang pha ka ni chuan a thiamna asang hle ni a chan chu he a style mang hi mang har em mai ni ya mingpo anei lawani ti chu mi puite chu hrila haniama chu rani per thole in awa hnek futo hlia ma se ka chumi chuan ana ka chuan lo pet pop popa haniama thinrum de tok chuan a grab nget mai chuan a ke chu an han von saka a vun chu a pu phata pressure tam nu tok wangani ti chu announcer chuan aron sei ngala yujiro po chuan lo en ve renga tokugawa chuan nilo haniama in khil ngei ti tak chu lo tia haniama chu hun pakhata chu na ding topa ka chumi chuan a kor chu phela ka hlauem o ka hlau kumsom ni le ka upa ka nia
so palian tak ka ma ding in train ngai lo monster an ti mai hani ma so pa so ka bei me ka ama ai hian ka nep lo ti hi ka proof angai ni ti pa chuan awa zon ngala hani ma chuan alo khoi thal ngal topa a tho to don lo mun ti lai chuan aron tho thalia awa bei le chuan a thal le ngal topa ka chumi ron da chu rol chuan hani ma chuan a nek le ngal popa banga chuan awa bei ngal thlopa ti chuan ka to le mi pakhathian sin kai ti pa chuan an school ming chun un lama ka chumi thloka po chuan ret chu kha adikani ema min en lo ka theinan en ni ti pa chuan hani ma chu a khik popa ani ma chuan a hne thei to re lo meya nek chak tak tak te chuan an nek pop popa ani ma chuan a te tu chu a han tilang chi a hnunga chuan ka chumi chuan na em mi hian ron nek saka ani ma chu thidang to ma se a thloka chuan he te tu hi anei chan te chu aron lang wara local warlord pakhatin mi pakhat darkeng a tha lai te a tlok du lawa a hnunga no panga lo oma haniama bloodline en tran dante angai to chok wara ti chuan announcer chuan ole he me chi top to achak jok chu ka chumi orachi ani ti chu aron sei chuaka ka to le mi pakhathian ka chumi chu an ko luta haniama po chu doctor le atim pa chuan in ngala ka chumi chu an han hroilu chuan apa chuan a chuang thu te ein sual that thu te chu alo thrila ti chuan baki te lampang en sin chu kala baki chuan haniama chu a thadon ti chu hria alo lom hle me haniama chu aron har rol chuan chiharu chu abula chuan rong kala chiharu chuan min threlawang ma se ka hria che nakin avai khatal li solna hun min pe vero nangmanin hian in solna hun min pe vero ti chu aron seya ti chuan in solna ring ai hian sin chu kala chuta chuan chiharu le mi pakhathian le in sol dona ti chuan chiharu le atim te panhi kan hmu theya an fleck nen chuan anong kal phaya chiharu chuan american boxer pakhathi ein sol pui dona chiharu chuan he nang niang hoi chumo kein toys pui thin ka ke mang hian ti pa chuan a plaster na chu a tau pop maya chu haniama chuan lo en verenga chu hria in chiharu chuan a tau ge ta thaka an konara chuan an kala ani sol tranta chiharu chuan a hne hle meya adu dan chuan a chei kol vel mei chu nia boxer kos chu alo thin rim hleya aron aw vak vaka tangro chuan ti vak vaka ma se chiharu chu khoi thaman lawa chiharu chuan a hmai te chuan a plaster na chu a tau tir vel mei meya lung pakhathi aram thlok phei fuwa chu boxer chuan alo buma chu chiharu thil ti ania leimang hian amita chuan alo vur ngala boxer chu aming thei to lawa mami chinglai chuan ponari vel te chu angai thatopa ponari a chuan enge thil ti kha danin phal lo sin ti chuan soita chu hria tokugawa le mi pakhati kan hmuteya tokugawa hneina chuan chu pa chuan dan phalo ni khu athil ti khu ati chuan ngoro lo en photla a skill satang de khuan keman thon ma tur nge thon ma lo tur karel felang churon ti maka chuta chu boxer chu amit vai chu rein aming chiang ta ake chu en chuan chiharu chuan hrui chu alo tron to ma se hemi hi atim te jing mi pakhat chuan afim khur ve ngai ti hria afim khur lo chuan ama tan a thalo zoka po atang thei ti chu alo hrathiam veka ti chuan chu hrim hmang chuan chiharu chuan boxer chu adu dan te chuan ati kol vela a khoi kol charchara ati tluta chuta chuan chu boxer chuan a inspiration nge chu hmuta chu pa chuan trang tur le nge tur chuan atia aron tho thalia a hmang khan chiharu chuan a hrui chu po sak le chu tuma ma se a thei ta reng re lo maya chu boxer chuan a khoi le jok ta hrepa chiharu chu a thalta a bok ta reng maya chu boxer chu a coach bula chuan a kala a coach chuan iwa han chak tak em lo ti lai chuan chiharu chu aron ding chok le tamaya hemi aya trongpo karon let le theilong le ati chuan anun hlui chu kan hmuthaya chuta chuan mi hian an lo hol kol thup maya ai sual puya alua ta chuan an vua bike pakhathen ron suwa chuta chuan a thlok dora ron ta thlale in ading chuka a auta faka ataka po chuan awin boxer chu abai ngal bon phona chuta boxer pa in a posan la thale che chu towel chuan on thelu ta
Tokugawa chuan boxer hna chuan le boxer nang hi I chaka towel ron thelu to ma se I thu ni mai chui du nge I du lo ati chuan boxer chuan so ka manager ni bok ka pashon ni box son kein son lampanga chuan nun rong na hi adu bera ma se chung ko lampanga chuan min veng him le tat si thin hemi hi katan hina boi thlak em em ma se ama kal zong in insur ka du ni ti chu a hrilta in buma insur kol vel to lo khan an ni pani chu mai le mai chu in next si in an insulta ka zui chuan bakin hena chuan an na lo mi ti te chu lo zota chi haru mi te ho chu an lo aw na sa to hle me ya chi haru ringot po chu an aw pui na sa hle ya chi haru chu mel che tak hian boxer chu ava pan pheya alo nek popa an nek vele chuan mi pakhathian chu boxer chu ron vuana chu tu dang ni lewin a manager ni bok a pashon ni bok chuan tu tok to tur chuan ron tia chumi ron luwang chuan boxer chu chaklowa an puangta chi haru chu a chak thu chu an soita ami te pani chuan an hroi luta chuta chuan hani ma chuan alo ngaka chi haru chu alo ko vong vonga ti chuan Tokugawa le doctor pakhathi anin belai kan hmu theya chu doctor chuan engeng moni soilai chuan mi pakhathi aron thlok chuak thut maya putaka achunga nen en chu Tokugawa chu anui ververa ka wrestler hi a chaklo theilo chu tia wrestler palian tak sek tak a bulvela thilri tak tak choi turam chu kan hmu theya